thlir tu zawngte in safa in transformation worship chhungkua chuan chibai kan buk chewani voin ni tun huna kan program a hian lalpa chau Hripui bero se kan hun tel hanin pathian ma kunin lo tong tryang o hallelujah lalpa ivan thatak em hallelujah lalpa voin ni kan choi moi le kan fak chunang ma chau lo ni la lalpa mi hringa tanga lang sar tlak tu ma kan om lova he program a lalpa lo lang zawngte hi lalpa sang taka da tlak te din mun nuam tak le that taka da tlak tu ma kan om lo chu wangin lalpa kan chapo theina tur te I mel kan lo hlia theina tur zong lalpa atharin nang min pai thak sak vekang che lalpa I man ruate heti mai hi kan ni a chu wangin thlir tu zawngte eng man rua point dun kan program hi lalpan lo thlir ani chuan lalpan min mangai ani ti lalpan om na hmuna an hriat theina turin lalpa nangin hriat tirla he program kaltlang hian zalen na lalpa nangin ron thlen tirang che hallelujah nang chau lo ro puyang che chung chui Lalpa Isua Krista hmingin lom thu soi chung ni khongai na kan ron dile amen hallelujah Jeremiah bung khat changa chuan pum chunga ka siam ma che in ka hria che a chula ta I chua ma po in ka ser sang che ti kan hmuni tunge kan ni ti ka in hriat aina sa hian lalpan min lo hria tunge kan ni ti ka in ngai tua thiam ma po in lalpa chon min lo hre dai to ni chu tiang che chuan lalpa hian keile nang hi min mangaya min duem ema eng lai po in min tha tham ngai lovani eng anga mi sual eng anga sul du porle chui tlak po nei to lo hian lalpa min mangai ze hi lo shefia thar le la voini program tun huna hian lalpa na mangai che ni ti hi lo in shet thar lêng che hallelujah kan thil ti to te lalpa du lo dan hlir kan lo om to thin na te kha sum ang hian mo lalpa hian min ron thing don ta sela min siam tu le min din tu hian sum min hena kan puk ang mai hian min ron thing don ta sel ke ni hian rul na tur pakhat ma kan nei lova rulan nekin he taksa hian kan thil ti sual to te hi ba anga rul na tur nei lo wangin than thim thuk ber hi kan phu lia ni achan chu kan thil ti sual te hi alian to emani ma selal pa chuan kan thil ti sual te min mangai nei lo thlir lian zoka hallelujah lalpa hian I thil ti sual to te ain hallelujah nangma mangai zok che a ke hi min mangai zoka hallelujah min lo nar phal reng lova min nar phal lo ni mai lovin mal som na ten min la en kola mal som na tam takin min la vura voine hian lalpa fak thein hun kan la mangani he program hi lo thlir ani chuan khoi muna polo omla lalpa na mangai che a hallelujah I thil ti sualte ang nilovin am mangai na zok ina te che ni hallelujah lalpan voine hian am mangai che a am mangai nei lo she thar lêng che hallelujah lalpa chu fakin om ro se amen hallelujah kan ni lalpa sia nghe ka ti thin hai lo nun lui liang to nu te vanga be dong chi su lu bo mu ta ong lo ma ngai tu thin lung meo bo liam thin ya hoi san ba MANGAIHTU mi sual ke min nar phal ve min mangai min en ko chulo amal so min vur bang lo ve ke mai ya in mangai ka pu mo lo ka dai bel ten ka in thir na ber min ten tri heng hian ba ang min ching se
sahi than thim thu ber a po zaling fam chang ila kasul nu ten a pure ngani MAHSE mangai tu min mangai tu mi swal ke min har pal ve min mangai min en kol chulo amal son min fur bang lo ve zai chin te kan lo ni na mi ten min lo she vea e fakna neu te kan lo dong vea e katin lo zia ka fel lo zia she chang tu ber to ke ma hi kania e KHAWVEL thil taka thlir point hei mela te mo zai thiam na te hianin hei engma chuan tur hi ka nei lo ni chu min lo fak ve chin na ka chu lalpa wang chau kha ni te ka she chang lo to ka chuwang chan hei lalpa te lo chuan engma ka ni lo engma kan ni lo lalpa wanga hei lo moi ve chau hi kan ya chuwang chuanin lalpa hi mo amanga ina hi hei athuk ber thleng han lo tem tu mi la lalpa hi lo thlang ber je langu ti ha ka ron soi du ni thấy tôi cất em lúa em mày lalpa cất tan hè mi lâu cha bê cất lap hal to long che iping vàng à môi trao hi cất thấy tôi cất em lúa em mày lalpa
Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk CHAUH tuna kan hlangai thlak tur hi feel we kamala hymn of heaven ti le linania hela hi mitata mal somna ni theinan tin kan han let ve a mi hla kan ti chemai mayang a ti ril ro oma ma se tharau thiang lim chan pui nei kan han let chuak kan han leta kan le lai tang reng in mit tui nen hela hian min khoya voina hian kan van in nuam thlen thalel tak tak kan hmangai lungdu kalta tenga ya chap thin te kanom karinga he KHAWVEL kan room na wang te a chu ram ngai te chu kan nin karing chu ram ngei kan thlen huna chuan kan hriat thiam lo tam tak le kan ril runat na wanga kan mit tui tla thin te hi lalpa chuan a hruhul don ani chu lalpa chu fakinom ro se chu mai ni lo unau te wen teu ke ni ring tu chak lo tak te hi rin na faklo to te ka a then chu tel sawat thak ara zai bun te khang ho te kianga khan tlan tu beram no hi kan fak ho don ni chu male I thlal hel vem he lamang hian chu rin na in chu van nuam chu lo temla lo lêng la beram no thiang hlim lo fakang che lalpan mal som chero se Treng om lo không ngay na con thlir noa cắt lần tu ma thì sen na loan mu cha kin cái lêng du đằng chặt tua na nung tu ring trong trái dê đình rèn lệ mang ngàn rèn na ăn hê dê đình cần mít tuy shu hùa na ni a chuan a phía tô ang cần ta na hút zia chu chu mi ni a chuan khúc tin la to me ni a chuan thi na om to lo thi a tho le chu nung in ka la mu le anga thiang li le bai thiang lim me Hripui chỉ cần dòng về anh đến na mi hoài để kiang anh ding về in chia sẻ lâu mi bui lăng roa lo chuan in bê làm nu tha nu chu trôi mò in thôi lệ na ni Hripui chỉ cần dòng về anh đến na mi hoài để kiang anh ding về in chia sẻ lâu mi bui lăng roa lo chuan in bê làm nu tha nu chu trôi mò in ta tua đi chuan khúc tin na la chuyện chia cho mi ni a chuan thi na om to lo thi a tho le chu nung in ka la mu le anga
zan khatsu studio chunga kom lai hianin thil tam tak ka ngai to a chuta chuanin kanom sakna tur ti mai la hey tlangwal te kan lo nia ngai zawng nei rual te kan lo ni chuanin mi ne na hanin biaka engemoni a thil kan chanchin te kan inhril ton na kha anuam em thina ni chu ti chuan chu tiang ang hun chu chumi zan chuan ka tonga MAHSE ka ngai to a ke hi pathian rongbol thin in ti ve ka ni a tlangwal thalai lalpa du in ti em ka ni a ka tong trai na hla po lalpa nom sak na ka dil lo che a Hripui na te choi moi na te thunei na te lal na te avai ni tan ka hla na ti thin ka ni a MAHSE ring tu te chuan chu tiang chuan lalpa ma kan tong trai thin ani a tak ram lo thlen ro chuan kan nom sak na turte kan hleb ruk the na turte kan Hripui ve kan lo lan sar ve the na turte lalpa ai chuan kan lo thang fo thin ani chumi zan chuan lalpa ai kan nom sak na tur chu ka ril ruwa ka lo da lian zawng ani ti ka in ngai to ta a ka thalai pui du tak tun huna hianin ngai zawngte nei lo la sumte po boy pui lo la ka timia lo che a MAHSE lalpa ai a than zawk thil eng ma nei su lalpa hian eng kimi ma mo nei vekani enge kan ma mo ber chu lalpa chen chil na ni hallelujah tun huna hian lalpa ne na len tun na lalpa chen chil na noya hi kan ma mo ber ni a bak chu lalpa na ngai tu a vek meang chu wangin tun huna hian lalpa tan lo in hlan la lalpa nen lo lêng la lalpa chen chil na noi lo tlatang se hallelujah lalpan mal som chero se lalpa ka ti lo che nom sak na zawngte hi Hripui na san na te thunei na zawngte ne hei zawng ka ti la che nangin min chen chila chu chau chu ka du be nang chau ka du ber che amak ka ti lalpa mangai na hi en kim ti thei ran theng a rom thang hi a chui phak lo ani ka fin na hian lalpa ka fakang che MANGAIHTU lalpa ka ti lo che nom sak na zawngte hi Hripui na san na te thunei na zawngte ne hei zawng ka ti la che nangin min chen chila chu chau chu ka du be nang chau ka du ber che amak ka ti hring nun ka don hianin en kim ti thei cross lera ron thang hi kan haider le three si mo avamak em lalpa minai dam ro o lalpa lalpa ka ti lo che nom sak na zawngte hi Hripui na san na te thunei na zawngte ne hei zawng ka ti la che nangin min chen chila chu chau chu ka du be
châu cát du bê chê tu na lalpa ima lo kunin thu pa căng soi nang in minh ngài tha la sual thêm na zong zawngte hi kakal sanang lalpa nang ma hmingin i Hallelujah. Lalpa ka ti lo che nom sak na zawngte hi Hripui na sang na te thu nei na zawngte ne hey zo ka ti lo che nang in min che chi la chu châu chu ka du be nang châu ka du be che nang châu ka du be che Hallelujah. KHAWVEL hi bo MAHSE Isua Krista en kim dang ai po ina makadu KHAWVEL sual thim ma hian thamun tuan lo Isua chawinan nei Isua kata Katharaw bolo vini suwa suila Katharaw bolovin Isua zuila Amain sa tuanila Chuayangte She ong ma thiên bo in
Hallelujah lalpa voina hian iming lo chu faktur kan chalo Hallelujah kan dil le lalpa kan suang tu te aya chazo kamin shwai thin tu pathian hi rin che hi avalo thamuan thak em lom thu kan rila che lalpa KHAWVEL hi alabawang voina helaya zaya lalpa iming fakte bo hi kan labawanga kan laboral pe kan KHAWVEL hi bawma sela lalpa nang kan nei tlat che wain kan thamuang ani Hallelujah KHAWVEL hi boya lalpa kan manga anga lalpa ma ro chu thi na lo thlen pon in ne na kan him don ti kan in hriat awangin voina hian a tharin in nen kan ron pane in ne na chatuan in kan chol don Hallelujah Hallelujah he program thlir tu zawngte lalpa tharau thiang le min tharin lo khoila lalpa mitsak lo te kaltai ni chak se puang chuak thina he transformation worship lalpa tlâwm tak mang hian I thil ti thei sia nangin tilang la COVID awanga harsat na tokte chuan chama omte swalina ati lungai le aboy be mekte cancer awanga damlo le damlo na chi sang awanga lungai mekte hena tuna hian he fakna thil ti thei na hian lo kaltlang cheu sela lali suan hena chuan in dama in hima in thamong ani te lo shenon tharleng cheu dam na te zalen na te lo theng sela a zong a chuan lalpa chu choi moi lom ro se tuna hian he program phone en mek tu kha laptop en mek tu kha Hallelujah TV screen en mek tu kha tharau diang lemin accident thil thua a en tir lo cha he program ma yan I tan kan lo thin thi to kan lo trong trai to tuna yan tharau diang lim chuan iren lel thin pathian chon na satakin lo kaltlang che sela Hallelujah rin lel rualani lo sia hi lo thenon lela dam na te thilmak te lo theng ro se Hripui nan lo ni zel ro se Hallelujah heng te Lalpa Isua Krista hmingin kan ron dil che Hallelujah amen Lalpa'n mal som che ro se Oh,